Awle hei Facebook post pakhatah chuan Kolasib district in hmun phiah hring an hralh a, mnf ho an lo thinrim ve em em ringawt tih kha rawn post kha a awm a, a nuihzat tlak ang reng khawp mai a chutih rual erawh chuanin ngaihtuahna erawh chu ti thui khawp mai a, nia hei mnf te opposition party hrim hrim ina an tih tur chu sorkar nawr kal kha a ni mai a, chutih rual erawh chuanin kawng tam takah hi chuan an inbeihna te hi a ho deuh mah mah em aw tihna tur hi tam tak a awm vein ka hria a chutih rual erawh chuan khang te te khan tlema ngaihtuah thui lo deuh te mai ang khatiang mipui tam tak kha an rilru erawh kha chu kai peng ve thei tho in ka hria a ih an policy sorkar kal mek policy hriat chian lohna te leh khatiang va ngaihtuah chik lutuk lohna atang kha chuanin a dik thei awm ang emaw tih theih tur te leh va dem ve bawih bawih mai theihna tur ang chi te kha a awm ve fo in ka hria a chu chu tunah pawh hian chu hmun phiah hmanga inbeihna kha a rawn awm leh ta a chuan zpm spokesperson pu Tluangkima khanin a rawn chhang leh ta a chu a chhanna video chu kan en anga a tul angin a sawi zawh lamah comments te kan theih ang angin kan pe dawn nia aw. Pu Chairman, tun tum chu tawi te tak tak hun a chep bawk a leh thian duh tak deuh hei inrin ni zan kan a thupuia kan lut nghal pawp mai nge. Inrin ni zan khan Doordarshan news kha in en kher lo mai thei a, Doordarshan hi i rampum huap a nih vangin a pawimawh a, tah chuan tiang hianin thupuangtu khan a puang a ni. Hmunphiah. Kan chhiar chhuak ang e, a sawi dan chiah. Hmunphiah seng hun a intan leh mek laiin hmunphiah lei tura sorkarin ruahmanna a la siam fel loh avangin kut hnathawk tuten an remhriat danin hmunphiah an hralh tan tih a ni a. Chu chu inrin nizan Daruk leh Chanve News, February ni khat 2025 Doordarshan News a nih chu. Heta puan dan hmang hi chuan sorkar hi la inpeih lo leh la engmah la inbuatsaih lo angin min puang a, chutiang chu a ni lo a ni tih kha kan sawi duh a. Kan hotuten hman atangin hmunphiah lei tur leh khami chungchang kha an buaipui nasa a, hei empanel buyer pawh mi pasarih lai an siam fel vek tawh a. Tah hianin a chuang vek a, chung mite chu sorkar hianin a ring ngam a, ring tak chungin tunah hian an intiamna angin hmunphiah lei tur hian an inbuatsaih ve bawk a ni. Tichuan tunah hian hmunphiah hi sorkarin a lei tum dan hi kan chiang lo palh ang tih te ka hlau a, Zoram mipuite leh kan party mi leh sa ngei pawh Hmunphiah hi a hring lei hi kan sorkar hian a sawi ngai lo a ni. A ro tur a ni. A ro an lei ang. Heng empanel buyer pawh hian a ro an lei dawn. Chumi tur chuan lo neitu ten an pho ro a ngai a, an tih ro phawt a ngai a ni. An ti ro vanga a ro kha an lo lei sak dawn a ni. Thenkhat lo neitu te chuan tih ro kha an buaipui hman lo bawk a. Tin, sum an mamawh bawk a, chungte avang chuan a hringin an hralh duh a, a hringin an lo hralh mek tawh a ni. Chu chuan mahni thu a nia, an zalenna a nia an ti thei. Amaherawhchu eptu lampang leh min sawi chhe duhtuten sorkar hianin a tih tur a ti lo a ni, ti ngaihna an hre lo an ti chho leh der tawh mai a. Chuvang chuan helai bawrah hian kan hria a, kan inbuatsaih a, kan ti dawn mek a ni tih kha Kan sawi duh a, hei tukin lamah he lampang mithiam te pawh ka ka bia a, tin thingtlang lama he lampang buaipuitu kan party mi leh sa te pawh ka bia a, kan mi leh sa te chuan he lam chungchangah hian vui vaina an la nei lo, sorkar an nghak a ni. Amaherawhchu min vote lo tute hlir hi a vui vui an chang a, chuvang chuan tunah hianin khang thawm khan kan rilru a lo ti chi ai ang tih ka hlau em em mai a. Chuvang chuanin tunah hianin Doordarshan te hialin an thu puan dan a lo fel famkim bawk si lova, kan chi ai ang tih hlauin chu chu kan rawn sawi fiah a ni a. Tichuanin Certificate of Origin te an pe a. Heng empanel buyer hian eng emaw zat chuan chhim lamah pawh a ro khan lei tan tawh bawk a ni tih te hre tel ta ila. Hmar lamah pawh helamah Saipum lamah te pawn lei chho ve leh mai dawn. Chuvangin kan hotute hi an inbuatsaihna a tha a. Tluang takin he sorkar hi a inbuatsaih ang ngeiin a kal zel a ni. Amaherawhchu min ti Hlawhchham theitu tur chu empanel buyer te hi sorkarin a rin ngam ang hua an rin tlak leh si loh chuan khalaiah kha chuan buaina tlem chu awm thei mai thei e. Amaherawh chu chutiang ni loin sorkar inbuatsaihna hrim hrim chu a tha thawkhat e ni tih kha kan sawi zawk duh a ni ka lawm e. Umm kha kan hre ta a. Ne sorkar hi a famkim vek lo tih chu kan hria a, tin sorkar hmasa lam ina an tih fuh tawk loh lai leh reform kan tih a tulna hmun apiangah khanin an bei chho mek zel a ni a, chutah chuan economic reform a lo ngai a, tin ah engkim mai hi reform ngaiin a awm tih theih a ni a, chutiang karah chuanin hei sorkar thar lak mai. a rawn piang chhuak a an tan pawh hian a lu hai thlak ka ring tunah hian kan la in recover full lo hle a Mizoram hi ih leiba chungchangah te pawh ni se kan la bat rih mai loh chuan tih ngaihna a awmin ka hre lo kei chu chuvangin ih a ba a kan kal chhoh tawng tawng kha a ngai a chuta karah chuanin thil hi an ti viau tawh zawk. Ka ti khawp mai, engtin nge an tih theih zawk aw tih theih tur a ni a, ih an puk kha a awm tho a khami an puk a kha a daihzai thei ang berin an hmang a nih kan ring a, hei tunah kut hnathawk tute tan pawh hian kawl hi eng nasa tawh a ni, chuvangin an thawk tha viau lo amaw ni rih aw tih kha rilruah chuan a lo awm mai mai a, amaherawhchu chu opposition an ni a beihna tur an zawn a ngai a, hetiang thil te neuh neuh anga te pawh hianin an beih ve zel kha a tul a ni mai a, tin Pu Tluangkimana a sawi ang khan tunah an policy hrulah khanin hma lakna an kalpui mek a ni a, khang kha mipui te pawhin a dawh thei taka kan nghah peih kha a tul ve in ka hria umm sorkar hi kan thawhpui that chuan kan ram chu a ding chhuak em em ang kut hnathawk tute ngaihsak tun anga ngaihsak reng chuan kan ram hian hma a sawn dawn khawp mai umm tawk ang aw.